ole kan channel lo ngai tha min lo ngai hlut sak thin tu te chibai kan ron buk masale vek cheu ani TIANHRANG thlan bung zale paruk na ziak tu Machhuana Hrahsel chalvunga te in hnuai an tomran lai chuan in chung lama chuan nu pakhat hian afa te pahnih hnena chuan kan khuwa hian midik kong engkima kan enton chung kwa tun ma in an om thina thang chuak ate an nia ma se kan khuwa tang hian hno chu an ni to an om na hian ni ila kan pan nge yang ti in a hat rila afanu chuan kanu an soi fo thin pasal tha thang lian pa i soina ani mo an ti chuan anu chuan o ni afanu ai ru mi kha ka u naw nu ang che in ka ena o chalvunga te khala dam ve takang mole a han ti sui sapa afa pa chuan kanu kan wal upa do to na hi ke ka ngai sang hle ani a han ti chuan anu chuan ani po mi tha tak ani ma se kan lal pa le pasal tha te hian an en rang ru riau maya anun pa ngai po amang thei to lovani hi tu mai po vin le rok reng hi chuan an ni dan tur an ni thei ngai lovani han ti in reilo te an fa pa chuan a chua san sui ta chalvunga chuan alu lo bu ngatin anau pan lai he khuan kai tira au ai rumin kaunau nu ati nge kha ani ti a hailo ama nge pon duatin an du sak ema an in kha akai ve na ber kha ania thang chuai lo waten an sual ron tum poin an in aya akai na masa jok kha ani ma se tun ma an om na ngai a in tuna an om na in hi an lo son nai ve ta devalo ni do vela chuan i mingan soya ka hriat lat chuni a han ti chuan chalvunga chuan ni ka han ponge in mit kha lo len reng ula beng lo chikarang cheu a han ti a muang chang le film khur taka in hnuai tang chuan chuakin kap so ka te in ra ka arab tran chia tia chuan kap so ka te in lampana chak zeta mi pahni ron kal chu a muta tlat mai chalvunga po chorang taka chuk le khalin alampana ron kalte pe lo zonga in herin zung ni om tak chuan a han oma alampana ron kalte po chuan ron pel ve main an belem lova in chunga an lu nu chuan chalvunga po chuan in hnuai lam chu apan le ta ngala in chung lama chuan wal upa do to na chuan thiawa chu han enin kong kalam khalo ngai chang ro tun maya in ron kai tum kha tunge ni ti in pithua mi chu a han mela pithua mi chuan ka hre ha ulo mai chu tiang an omem ni ka fa pa niang a lo ti maya chu ti lai chuan kap suwa ka po choron langin khai wal upa te me uron lang chu englam nge ni ta in liam na lam ni se in tluang ta si lo nen a zia lo hle mai a ron ti lut ngala wal upa chuan lo thu to kan valiam na lama thu thar hiat kan nei ania a han ti chuan kap suwa ka chuan enge nia kan hiat ve omem ni a lo ti thuaya do to na chuan in hiat chak ngei karing a englovania chalvunga kha in la hria mo a han ti chuan kap suwa ka chuan enga kan hiat lawang kan fa pa upa ber anga kan nei ania kap thanga anu in apai laia kan chon chai ber ania lom ma se aom nala kan hre to lo nen chu ani chu in wa mu em ni a han tia walu pa chuan mulove ma se kan nau ten chalvunga le a thian te chet lang na ani pasal tha thang chuai lo walu tan tu po ani an tia wangin ala dam thu hriat po in ta na hludon ema ani ala dam ani chuan thang lian ate po an la dam nge yang a ti lai chuan thiawa chuan tu emo aron kalania a han tia chalvunga chuan keima chalvunga karon kai done tile in chunga ron lu chu arwal sui ngala kap suwa kate in chunga om te chuan
phung mu ang main chalvunga chu an en thap mai zathua mi chuan ani tak tak abeka hi kut chu ka om tin ron tho chuakin chalvunga chu aron kwa chot mai chalvunga chuan ni keima chalvunga nge ka ni kha in lo dam mo he khuwa kamidu te kapan na konga hian min dal lo ram turin ka nge na cheu in lalpa so a chan tok ka pe anga chu tiang bokin pasal thra ral nga ma po a chan tok ka pe ang ka chunga har sat na siam tu te reng reng chu tu ma ka zu don lo a han tia kap suwa ka chuan ka fa pa ilama kan tang rengang kauna pa thang lian ate an ladamem a han ti chuan chalvunga chuan ladame rang lam khuwa kan ome tin valu pa do ton a chu a han ena nang chu valu pa kha ini mo ka chunga I thata wangin ka zuang che tin engenge mo a han soi zung zunga chu ti lai chuan enge mori dop thom chu hria in chalvunga chuan kaliam san phot mayang cheu lal in ka bi duwe ka soi kho he khuwa hian mu sit na tin renga min mu sit tu enge mo zat an oma an vaya an chan to ka pek ma lo chuan ka chol don hau lova ka kong lo dal lo hramang cheu ti in aliam santa lal in lampo bi ta lo chuan man le chuan alo hui fata tu emo an lo tuk thal der mai hi alo ni chalvunga chuan zolbung nuaya wada ngalin azan khat na chau alani boka an kirle ta thuaya zolbuk an kai kim to nu chuan pasal thra ral nga ma chuan anaw pakhat mel chu a han mel kuala ma se a mu mai si lo khoya nge a han tia tu man khria an lo om hau lo mai ma se pakhat chuan in lama kawa ho lo ka nge tia aron langle mayang ti in an mut san suita atu jing khua a han wara wartian an du ai ma zolbu noyaran ho thoma wanga an han har chu an thian pa ruang chu alo let reng mai uite chuan atak sapeng engenge molai chu an lo pet thanual to maya chu tiang te ani ta ka chuan mi pui chu an mang angin tu ti nge ti chu lal ina chuan an reng hal mup mai le tu ti nge ti la a hria emo aw mang tur soi thei reng an om box si lo lal ngur loya box chu apor le em to maya atlang valte chu ro khur khurin nu dap ta cheu mole hetia om thup turem ni tlangwal heti zat in oma pasal tha po in oma ni lom ni dabrang ro ati tun maya atlangwal te an liam don lai tak chuan lal in thlang in li na mual kil pakhat la chu ameilum ai lai atlu thuta aliam zui tamai ne tapri ron chuak ngalin harte ti thom chuan ron zuin ma se kai tho zo ruala ni silo tlang au pa chorang takaliam ngal watin aron let le thuaya lal ne na thu a han thlen meu chu lal ngur loe chuan awamak ngai em ve han ti in atlang walte chu mel kwal runin nu lo dap muang cheu ti in mual kil te in lampan chuan aliam zui ngala futa chutia tu ti po hriat lovin an tlangwal an tha laya an mual kil zinga po lal in kai ngor bermai lal pa po in aruk taka za angreng tak mai a han thingot chuan zing von khotual chu atiral tri in an boy ruta kher mai le awamak te thut ve mole na neila kan khe box si lo an ti lai maya ral nga ma howat nu an han dap ngial la in dai lam pan na emo kho chung lu na emo nu han sui chat tu reng an mu si lo lalpa po amual kil alo thi veine an chak te ma se aang ta big ri lo fani heti lai hian pasal tha dai ka pale lai chuna ero an la che chuak tam lo kheramai lalpa in an minga lam la in an dam lo thu in an chang zel mai boxi mi dam lo ve tana fam han tur vak ngai na ombi khek lo le azan le apo
an bol pu chu ama in nge ya lubungin alo let reng maya a chung te om lo zok hlana he thil hi thlenga nia zing von kho tual mi pui te chu tu ti riat hau si lova ruang thumot a han chuang set mai chu an ral rin mitin mai chu an ti hra to maya nau pang pon to pon om tari lo bol pu ruang chua tuk maya chuan lal muala ngei mai mual kil pakhat a ruang baka anu pui ruang chu in kwa chialin an lo thikhong le reng mai le lal ngur luai chu au tuarin pasal tha te po chu an ron tlan khom ha hlok maya lal muala ruang lo le tereng an han mu chuan ding chotin pasal tha ral nga ma chuan ruang khong vek to le let reng chu hnai taka han bin zan tir lama thil theng ani hi zan in atang chuan dai kan veng vekang a han tia lal ngur luai chuan ani em talove tlangwal in tingam chin chu tuma chin to lo tur dai veng phui vek ro mani in bul hnaya mi ruanga omani chuan in tuar zelang ati tamia maile chu tiang te ani ta ka chuan ral veng te tan muthil ngam rual ni heklo tui in chopin ral an venga an muta chu apiang in an hmai an han phi le thina a chang le an mani chu an han in sik tok maya chu tianga an ti lo chuan an mu hil mai don si ani an khodai chu an veng phui hne ngang mai chalvunga te po chuan ei tur an ma mo ta ka wangin kap chu ka teina chuan ka in ei tura han dila kap chu ka te po chuan an ma mo ang te chu an lo pe ve mai boka kap chu ka chuan chalvunga chu han en wangin ka fapa poisoi lo ten an tuar ve pal hlawange o a han ti sapa chalvunga chuan chu zong ka kong an dala thu aniang chu ni e he khua hi a chiat vek ma lo chuan in tuar molang a mai ro chu a rei to lawang nang ni po lo fim khurula kan to pal lo na tur cheu in enge molai chuan in lo in thiar fi hlim don nia a han tia hetia dai laman ven phui viau lai hian hemi zan tir mai hian zolbuk tual maya chuan pachang mani in lampan mek luper nola satluk ani leta zolbu ka kai tum ten an han mu chuan mi pa po ni se an te thot maya arang taka in ko khomin an ron tlan khom hal zunga lal beng po thleng thuain lalpa alo thlen chuan zolbuk tuala chuan men lo chem eng hlua atwa lalngur luai chuan ole engkima chiang to e pasal tha local te tin pasal tha ral nga ma chu afalin a han besur sura chuta ral nga maron le chuan tlangwal ho hne na chuan khotual mi tu emo thil ti ani nge yang dai kan veng phui veka midang chen na kong renga ko haulo ma se chu ti chung po he tiang thila thleng hi thil ni thei ani lo rin hlel oman om chuan man mai turani a han tia tlangwal te la chuan han rin hlel om an nei mang box si lo chu ti lai chuan lalpa chuan khoya nge walu pa hi a han ti tuara ral nga man dai lama mi som te nen an la om thu a han soi chuan lalpa chuan vako ula in rek ngal donia kan wal upa hi kan tana nok sak ber mai ati tangot mai ani zing von lalpa thu pek anga tlangwal panga liam tur chuan dai lam churang takapan ngal fatin an thil ti tum chu an khe ve kher mai chalvunga chuan man hle le do vela tenen chuan lo en aranin tiro an vaison an omna tur pial ra lam tluang zo tir te angu tin thanjinga le zakhu patene dai lam pana liam mek mi panga te chu an zui ve ngal chat amai chung tangwal panga ten dai an thleng don tan chau tia chuan chalvunga chuan thian teu keima ni zo kan liam done nang ni zong lalpa in lokir le mai ro se ati le tlat mai a han tia chung tangwal panga liam masa te chu ding chotin engtin mo kan lalpa po hiya
lal ni ve si mani thu ngei po su reng mai tia an ron hoi le che chu chalvunga le a thian te chuan mau chang sui zum an ken mang chuan an dula chuan an han vit ta thoi maya chung mi panga na tua rak von le top te chu chalvunga chuan ole kirsan watang kho chung laba tin arang tak chuan an let zui le ngala an rin ange in chung mi te lampan chuan tlangwal an ron tlan ngal thuak mai le an thian te dula mau zum lo bur ngur mai an han muzet chu makti taka enin pasal tharal ngamaron thleng chuan pakhat chu a han tung nola tu te ti nge a han ti tuara ma se chu pa chu alo biak tlak to ei lo a kut zung tanga han ko kwalin a khur chora nuna chan zui tamai si midang ni se tu ma biak ngai nan om to der box si lo chalvunga te tol sel chuan lal ngur luai le mi puiri mam te chu an mel aran maya chalvunga mit meng chu mu thei ningat sela arap khop ani nge yang le lalpa bulmaya chuana dai ka pale lai chuna po chu an omna in an phusalo khermai lal ngur luai chuan in tilal tak mai hian ruang hi seng hoi ula kan wal upa chu kalal ina ron huayang cheu a hantia mualkil pahni le tlang au pa nen chuan an liam zui tanul nula man hle chuan engtin zel nge ni don a hanti chuan chalvunga chuan zan in zong lanun tir teng lira po nakzana te chuan a cheve thei tong chu a hanti sapa kap suaka te in hnuai lampan zai an rel zui ta ngala kap suaka te in an thlen ma deuh chuan tong ri lang thom an hreta tlat mai do vela chuan khai kan kal khan hreta emoni don le a hantia kap suaka te in chu hnai zelin thom an han ngai changa kap suaka in chunga chuan mualkil pakhat thang chuai lova pu le thang chuai lova pa an lo om chu ni in thang chuai lova pu hi chu tar chia mai ni to apa hi mualkil ani zuya wangin apuero lal ina kai meu to lovani thang chuai lova pa chuan nangni chung kwa hi kan lal pa laka in lung oi ngai lova tuna po hian enge mo zong riat in nei nge yang nangni lo ke ni chuan rin hlel kan nei lo a lo ti bong maya midang zong buai tak le mangang em an om laya hetiang mai soi tura an man big hi amak po makani kap suaka chuan e khai chuti zong chuan mo ni dona min pu tral in tum te ani chuan ni e dot po vani su kan lalpa dik tak thi dan te kha han soi teu ani le tu na kan lalpa ni me khian eng tiangin nge min kai hruai tha in ti me vamo kan lalpa kan lom lo vemo ado dal zonga kan omna soi tur in hriaem nangni pa fa awang hian ka thian pa ngoi te ka chana sin anni midik pasal thamuan pui om em khanang ni hian in tlatani lom ni kan khomi poimo po ni ula chuak ro a han ti tuar maya thang chuai lova pa chuan kap suak min va za lo ve a mualkil te biak dan i hrelo hle maya lo ngoi takro in chak don hau lovania a hantia kap suaka chuan ani ni kan ni to mayang chu he kho in kai hruai dan hi kaning to khop mai in chuak don nge ka chem kalek don a ti tamai le chu tiang te ani ta ka chuan thang chuai lovate pa fa po chu an chuak zui ta chalvunga chuan chiang zet mai lo enin do vela le thanjinga chu a han besupa thang chuai lova pa le apu thin rim zetaron in zui chuak chu lo bi ranin an liam fel chia ti a chuan an hnung lama tanga an ka hup sak thutin an koi bet zui ta mi amai man le chuan rang taka lo pui ngalin kap suaka te in hnuai le kwa chuan an thak zui mi maya hnuai lama tangin chhona le zakhupa chuan lo vuanin thang chuai lova pa le apu chu an mang ang kher mai le chalvunga te chuan huai zelin
biak po an be ei lova man le chuan thuoi takhan om ula tha ni mai tin an hnunga chuan atal tum lian zet chuan a hol nok maya lira le soi thangi omna an va thleng chu alo eng pupa pu hul thatak le nuam ang reng tak zau zet mai hi alo nia a chung ni se a hniam lem lo hle mai ne an han thu thep thopa chalwunga chuan thang chuai lova pa chu mel ranin chiang takin min han en te le min la hriam a han tivin thaka thang chuai lova pa chuan ka hre mai lo che eng wanga hetia min tingot nge in ni tu te nge in ni a han tia a pa ero alo upa ve khat to boka ala ngoi ran mai chalwunga chuan min hre to lo mala ka dem lo che ma se ka pathang chuak a song i hriang chumo kau thang lian a po i hriang chu tiro a han ti chuan thang chuai lova pa chuan ka hrele si che chalwunga khamo ini i lo valian ta ve khoya nge in liam da ya kan soi bang thei lo chewa sin a han ti chuan chalwunga chuan min soi reng chu a thae ma se min soi reng turin ka engma in ni lo if a pa point min soi reng awangin alom alu kalak saktak dot hian nung reng ma ta cheu nang ni hi in fa pa khan alo chhun fu hle cheu ani hi thang chuai lova khan thu dik a in dot a chak chuak tam zok thina ni lom ni ti chuan in eng poi nge ka soya khati tak maya min huat ni lal hne na avoi ni min he ka chu mai ba ka kanun la turin if a pa te po ifui porani lom ni kha engma reng kala hai love nang putar po hian if a pathil ti hi ilo thlop zel mo kha tin thang chuai lova pu chu a han beng thuai maya apa lung bang henga tlu char a han mu chuan thang chuai lova pa chuan zangai ro putar maya ni kha akuma wangot po in dim ve ta che a han tia chalwunga la chuan nau pang te kha anau pan na wang khan in dim bi kem ni tuna lem dim turin min nge na mo i soi ma khan i soi tur hingai to ma sa ni la i soi hau lawang le tuna hian zuwa cheu ka tum reng lo i pa hi chu au pato ka hre thiamang hadam takin anun kalak sakang ma se nang chu pu ka hian inun chan na ni tla nanga kan tha theilo che chuan i wan nei ni mai a han tia thang chuai lova pa chu ameng rang na sangang mai le lira chuan i wa hlau om ve a midang in ti dan thowa ni lom ni a han ti chuan thang chuai lova pa chuan za ngai lul ro he pu khi kala hrengai lovani a han tia lira chuan midang point sapui mual kha an la hrengai bi khlei ne mole ole in ring ro le muam da vel kan nga kang che tin man hle fei ken chu han lak sakin keima nge hian ka thilang che a han ti sapa chu ti lai chuan thang choi lova pu chu aron khu bora lira chuan thuai wat nge ni khata khan em ni ka chhun zok don che ti in a han vin tuar maya chu zong pachang tan po tlan lo na chi ani lo thang chuai lova pa chu aliam zui ta thuaya ma se pu chung chu athim nen ari nok maya kar lova are zui ta thuai mai chu ta hlira chuan ole keiman ka han zonga nge o ti in aliam ve nga la futa aliam atanga rei lo te a chuan pachang na tuar te rong thom an hrezuya pu chung ani bok nen a kho kwal roi mai engkim hresa ni lo sela chuan laom khopatling hial ome chumi hnu lok chuan thom chu are zui le ta vonga chuta reilo te a chuan na tua te rong thom ron chuak le in engemoni ri dop thom chu an hre zui zata are zui le ta vong mai soi thangi la chuan thang chuai lova pu sual zia chu alo soi ve reng baka chalwunga la in engkim alo hresa bok ne an lo that man der to ani hlira ron kir chuan ataksa thisena ron kai nuai maya
thang chuai lova pa kha feia voi khata chun ba ka akele lama manin lungbang vuak na na manga lo ni thang chuai lova pu po hi mi thalo takania apa hian a chun le chi boka chu tiang bokin thang chuai lova hian a chun zui le chi bokani e sun hluku nga thei dangara ngai lo an lo ti thin chu adik hle ani chalwunga chuan kha izia viau to ani mo a thae nakzana chuan lalpa kan lu khung thei tong hun kan seng rei ta e a han tia hlira po chu alo phur kheramai soi thangi chuan an tam na samai sia kan in chan mai zok lawang mo alo ti ve thuaya chalwunga chuan kan lam tang an om ve nual thawalo ma se kan in chan ve thei tho mai chu tiang hlau chuan chet lak ve lo mai tur han ti sapin ruang an han seng hoi fel hnu chuan mudzai an rel sui ve ta a zing von kholama ni se an buai luai luaya an mual kil te pa fa om lo ta chuan khomi pui te atimang angin tuma aram lama chuak ngam po chuan om to lo lalpa ni se athin rim to boka athian pa ber ral nga manen po chuan an in an khum ta hial mai lalpa chuan pasal tha in ilom ni heti zat kan in chan to nu tak ngial po ila mulova mo ilo wa han nep em ve a thang lian a po kha ium zui khan i murengang i that ngam lovaniang ati tamai athin rim boxi zuwa in nasa boxi chu atum a in atong thui ta ret ve bokani ral ngama chuan mai che chuan kadu danin ral karel rem ti vela chuan kan man dai tong nang ral po bongai lo khan rali rel thina chu wang chuan e a han tia an in ti thin rim lo chau to mai mual kil te chuan chal rem dan an han dapa ral ngamala chuan atoke ka thian pa khanang ma wangin mel ma ka in siam to tuna zong he khua hi ka mel ma khua in ni tong a han tia mual kil te chuan du tok to ro in dem tur kan om love kan chet ala fulo mai zo kani ti in ban an han phara ma se pasal tharal nga male a koi te chu an thinarim laklo tlat to zolbu lampan chuan an liam zui ta dai mai an lung oi lo tang hle maya anau te ho la chuan he khoi chu san mai ka du ani an ti sap hloma ral nga ma chuan ole engpo ni se kan chu san don rau poin he kho chiat na tur khop mi pui kan hui khom ma sa ve ang chu lal dang bela omot ai chuan khua kan siam ve ang chu le ati awang chuan an in beng dai thei ta rama tuna zong zing von kho tual wal te chu thuang thuma an in then ta phok mai ani lalpa lam tang an oma pasal tharal nga male alam tang an om boka chu tiang bokin wal upa do to na lam tang an om vele boka wal upa le alam tang te hi chuan chalwunga te ho hi pui an tum sa diam to kap so ka ba ka ama ngei point chalwunga te abevek to ni kha ral nga male lalpa lam tang te ro an nun chan na tur chuan an la tang ho le main arin oma chu tiang ti lawai ro an in ho sui zel don chau ni in alang thang choi lawa pa le apu an khuang cher bo ngota wanga an mang an na chuan lalpa le an pasal tha in mu thiam lo na a thlen tamai sia chu wang chuan thang choi lawa nu tan po han soi zui ngam zel ngai na awm bik talo ma se mak tak main hemit lai lam hian ui bau tuar thom khria in lal in nuai maya thang choi lova parwang na sa taka ngai sak lo le tareng mayan han mu le taksia chuan thang choi lova nu chu tap homin lalpa chu an chia lo i ro rel pui po nang ma nge in i lo that du mo alo ni don hi karon thlen tir po khan enga ingai lo zia kha ati tamai THLAN nen a han cham zui zet mai zong mi pui lalpa lam tang te po chuan an lalpa huat na chu an nei zui ve lo thei lo
chu tia lal muala mi pui lung oi lo an din thup lai chuan veng mor pitar chuan pasal tha ral ngama in hnuaya lubung in khai then nol nol chu a hmuta mai le a au tuar tuara lau se ta khur ngal zoi in ral ngama in hnuai chu han koka pasal tha ral ngama ngei chuan in hnuaya chuan tlan lut ngalin khai avamak em tu da nge ni ang a han ti supa chuta lalpa thil ti dan mai chu ti in lubung po chu la talo chuan lal in lam chu a chengrang nen chuan a pan ta cheu mai le lalpa la in mi pui pung khom chu lo an khumin in lal kan in haem ni he tiang te min han ti mai chu ni ka kap mai tur chewania a ti lai chuan ral ngama chuan lal ten om lutuk i thil ti suala min hnu lu i tum ve amo khonge ka han that lo teang che ti in a silai chu a han tin ko wa maya an hnung lama chuan a lam tang te chu an ron ding ngal sap mai poka lalpa la chuan in ka pila ni mai lom ti in silai chuan a ron tin ve ngala mi pui mang ang mel chu an lai nat om kher mai a tua te lam ve po an tonga ring to in a au hian an au hi ani ber to maya khuala a thim nai fu to mai ne lalpa lam tang te chu la tam deuh ma se pasal tha ral ngama ho te chuan an hlau ei silo chuta lal ngur lue chuan ka lal na dal tur chuan khua hi chua san mai rau a han ti tuara ral ngama la in mani nu le pa nun po lak sak du hi lala ka pom thei to lo che khua hi chang bi khau lowang a lo ti ve boxi chu ti lai chuan veng mong lam dai do wa om awang lai le lal ngur du la lal laia an khodai ngul zaliana chu tiang ne na ron in hol chho mekin adara afanu chuan aron doma an khotwal nu pakhat sapuina se a chan na lama awan duai ta hlawa chu wangin akele lam hi a che zui ta ani lal ni se lal ngur luaya zaliana ngaina lem lo tak alo lal zui ta ne zaliana hi enga ama a in rol ngai ta reng lawani zaliana ron chho mek chu an lo en thap maya aron thlen don tep chuan han ding in wa han zak lo ngai em ve he khua hi in du tua in tiral theyamo in tiami nang po lala tu man kan pom hlei nem che nang ma ngei lala in siama kan lal fa pa in ya wangin engma kan soilo mai chawani i hayam ni mani mi te po he chiang lo hian lal kani i han ti ve amo zak ngoi ro nang po ral ngap ka hil thin che khatu na chuan i he thiam tong mo atira khan o i mai ni la he tiang takamol pho hian i om hau lawang kan lal fa pa hi a tha hau lovania ring reng su ka ti fo cheka mi pui lam po in engkim in hrevek to thutluk na siamang cheu kei chu atu ve po hian khua hi en kol don sela kaum du to lo ati zui tamak mai chu ti lai chuan mi pui zing atang chuan mi pakhat hian kan pasal tha soi kha dikani boina hi han re sela mi pui hian lal kan siam tong a han ti chuan ni e adikani tia mi pui au dur chuan an lal ni mek ngur luaya an du lo na le an pasal tha an rin ngam lo zia chu soilan kher ngai lovin ati chiange eng tin emo chuan an in tha then vele thei ta rama zana po chuan lengwak an om hau lo ti theiani lal ina po mual kil pani lal pa hne na tlak tlum tum reng a khosa te ti lo chu tuma midang an ron kai ta hau lova ral nga male a koi ten zolbuk an lo ma saka wangin lal lam tang zong tero zolbuk an kai lo thunga in ma chonemo buaina em laom lo ma se an tong ringin in sa mai poi ti lo an kat nok ti chu a riat areng mai heti lai hian chalvunga te po do to na tenen chuan kap so ka ina chuan an thuran hloma chalvunga chuan
mani chau in ngai tua lal le pasal tha te thil ti poizia hi in hriamo midang te ngai poimo ve tal thin ni se an buai hau lovang an ni pahni ti lo misual dang chu an liam zo to me a e taka mual kil pahni ti in an minga han soya an ladamem an ni po khapai bowan ngayang a han ti chuan do to na chuan ladame lal ina an om nge yang a lo ti fata chuta chalwunga chuan wal upa heile chen hi wal upa ini to lamtang engzat nge kan nei theyang a han ti chuan wal upa chuan mi som thum zet zong an niang a lo ti thuaya chalwunga chuan ole a that chu muam da vel kan han ngai changa lal in lam kan panang nang le I ho ten min lo veng don nia ral nga ma te lam bak ve nan ngai lovang kan ron pui thuayang cheu nun hi a hlua nun chan lo ram in tum don nia mei chia le no pang baka kum upalam kut tha lo ram tum turani a han tia lal in lama ni se tam lem lo ma se la an thin rim thom chu ana ve kheramai trong duam tak le a thlen phak lo pui soi vak vak thin lal ngur loi la chuan amual kil pani a koya ngila a thu zom thin tu te pani chu en ranin ka chom ka ra in min han ti dan mai mai chu ka lunga oi theilo ka in sum zo lo teu mange ka che dan kha aboi lo viavem a han ti chuan mual kil pani te chuan lalpa chu hlau taka han enin pakhat chuan e khai lalpa I che dan kha amoi lo na reng reng om lo I lo zai dam zia le I khua le tui I mangai zia kan khe chiang alom a lo ti thuaya lal ngur loi ni se lomin a hoi vual mai lal ni hi chuan in sum te hi angai fo thin reng ani a han ti zui supa mual kil pakhat zok chuan lalpa nang kan lali han ni kher kher hi chu kan van nei te lal dang reng kan ngai lo wani hi a han ti zui le azata chutia an rik nak lai chuan chalwunga le do vela chu lal mual an ron thleng der to zolbu lama ni se an la ri lai laya do vela chuan man hle te lam chu han enin an ni lampo an in ring to kheramai chuta chalwunga chu han mel azavin ole kan che tak takang chu lalpo ni se kadim don hau ulovania a han tia chalwunga chuan midang an ti thin dan angin kan ti ve ang chule ha taka kan siam hnuwa kan hlep ral vek don nia ti in lal in kai te na chuan akai zui tangala chuti lai chuan tlang au pa chu chak setaron kai hlolin tu te nge in ni khoimo kong min kian teu a han ti tuara chu vele do vela ban chu phesokin tlang au pa lu phel phok chuan a han sat zui sia maya chuti ruala lal ina chalwunga tlan lut zok chuan thom hria mual kil pakhat aron hnai lai dula chuan a han sat zui chor maya lal ngur loya silai lak tuma tho kang lama chuan dok zui ngal sokin lal ngur loya kaisa a tak mai chuan a han tlodot maya lal ngur loya po chu arak thot mai mual kil pakhat tlan chua tum chu do vela chuan ron tlo thal thuain a au zui ruwa mai chutia lal in lama thom a han om ta ka chuan zolbuk lama mi te pa ka lalpa lam tang te chu pon lama ron tlan chuakin thanjing ate chuan ral nga ma te ho chu an lo thal tol maya chuta ral nga ma chuan mai maya tin lalpa lam tang te om na lama chuan atlan koi zoka an in sat ta sok mai le jing von khotwal chu mang ang au rol mai baka na tuar te rong thomin a khatta khothim na po reilua ala nilowa kha le chen khotwal khata lim taka cheng za thin kha chumi zan zet zong in tha tumin an in sat soka athen fein an in chun zok mai pok ne an orol ne na tangin an au pa tuar maya
nu nau mang ang thabar hlau tap thom nen an vahan lai na tom em an boina la chuan zia lama lapan si lo chuti lai chuan do to na le anau te chuan lal in lama tang chuan an mel ma midik lo te chu an lo silent ve tol mai poka ma se an ni zong chalvunga soi angin midang bo in an om hau lova an lam hnai te ni se kap so ka te in pia daya tlangwal so min an veng ran mai poka ral nga male alam tang te chu tlem zok ma se an chung nung zok tran tatlat mai zanarei tiala an in beina satul tul mai poka tuna zong chem ngotin adai talo thingfa kaleng fura an in hlap dop mai poka lal ngur luai ni se lal in chunga chuan chalvunga le do vela chuan an din tir rana engma an la soi puilo lal nu ni se alo tong ve chiam awanga do velan a ben thuk thuai nu khan ala har talova lal ngur luela in chalvunga po chu alo hremang hau to lo mai leng hon ar khwan nuwa po chuan an la in koi zor maya aral nga ma chuan nor zelang o lal ma ni chau in ngai tu pa hi that lo ang hanti in lal in lam chu an ron nai zela ma se lal lam tang te chuan lo nor vele in an in san sui le ta chor mai lal mual thlen ma chuan ruanga let pheng phung to maya hiam tuar in sa seng thailo te le in sa senga lo bok wak tok te chu an rab zui noka then khat phei chu an chil hlum zuya nu chang mang ang au thomol mai chu hria ta he om khera mai nau pang an pa te an sat lu lai lo mu te la an lai nat om ngang maya ral nga ma chuan lal muala in sonang tin lal mual lama an han in son ta ka chuan lal mual lam panaron tlan chuan om ngal traka ma se lo dang tok chuan om ve zela an in sat sui sia mai le ma se ral nga ma te lam chu an ding chang tran tatlat mai do to na te lam ni se lal in hnuai le mun rem chang lai a chuan an tombo diak maya chu ta le ral nga ma chuan lal ngur loi chu a han ko tuara lal ngur loi in tilal em kha iron chuak don nge karon nu chuak zok don che a han ti tuara ma se chang tu reng an om lo ole bungza le paruk na chu tikhan alo top le ta bungza le pasari na min lo ngai thak sak le theu don nia